Ronaldo Nazario hian ama chungchang ti hian a sawi a, George Weah, Marco van Basten leh Paolo Maldini te anni ho a tha ber ber te hun lai khan Europe-ah ka khel a, chuvang chuan dinchhuah ngei a tulna a sang hle. Dinchhuah ngei pawh ka tum ruh hle a, tichuan ka langsar ta tial tial a ni. Sawi ta zel ila, keimahah hian goal khung tum zat neiin ruahmanna ka siam thin a, chung chu ka tlin zel bawk. Mipuite pawh khan khang ka goal te kha an hrechiang hle tih ka hria. PSV ka zawm khan ka season khatnaah goal 30 ka khung tling ngei tur a ni ka ti a, ka tlin ta ngei bawk a. Tichuan, khawvelah a tha ber ka ni tur a ni tiin ka insang mar leh a, Ballon d'Or ka dawng ta bawk. FIFA World Cup no mawi chawi ngei ka duh thu inhrilh lehin ka chawi zui leh mai bawk a, keimah hrim hrimah hian ka naupan lai atangin mahni inrin tawkna nei mi ka ni hrim hrim. Naupang mai ka nih lai khan keimahah hian striker awm tawh zawng zawnga a tha ber ka ni dawn tih hi ka inngaihtuah dan a ni a, a tawpah chuan ka khelh dan te khan a ti chiang ta a ni, a ti. Ronaldo Nazario hian striker-ah Nanana chuan amah aia tha tumah a hre lo va, number nine awm tawh zawng zawnga tha berah a inngai a, ṭawmpuitu pawh an tam hle. Ronaldo Nazario hi striker pangngai awm tawh zawng zawnga tha berah i pawm ve em?